Ka kir leh dawn bung hnihna Joseph a chhang te. Khawvel chu a kal pangaiin a kal zel a, Hmingtea pawh computer lamah thiamna thuk tak nei mah se, a dai pel laklawhna chuan a rilru suk thlek pawh kawng tha leh dik lam aiin dik lo leh hlawk thut theihna lam zelah a hruai kawi laklawh tawh a. A sum hmuhna tur a nih phawt chuan eng pawh a ti duh ang tih khawpin sum mamawhna leh nei duhna chuan a sal bet ta tlat mai. Zan an mu a, a ba neihna te chu cheng khat pawh hmeih lovin a hre vek. Rulh ngei pawh a duh mai ni lovin a harsatna tawh laia puitu te chu pawisa tam tham tak pawha han pui let te chu a suangtuahna ah chuan a inhuam mai ni lovin a chakin a chak zek zek zawk a. Mahse a thei lo mai ni lovin a kal zel a, a bat belh zel a, a risk a lian telh telh a. Mahse chu chuan phurrit leh zual zawk a thlen mek zel thung si. Tawngtaina lamah hial han thlen thin mahse chhanna a dawng si lo. Chutih rual chuan a rilru kil khatah chuan engkim hi a la tha leh vek ang a, zahawmna nei leh turin a la hlawhtling leh ngei ang tih a beisei ru ve tang tang thung. Chu chuan thil han ruk mai duhna thinlung ang te a nei ut ut dawn pawhin a bengdai thin zawk a. Chutia pawisa neih dan kawng ngaihtuah reng renga hun a hman mek lai chuan khawchhak lama khaw pakhata a hmelhriat hian lo biain Packing lian vak lo pathum hi Champhai atangin Vairengte ah zuk phur thla la, vawikhat kal ah cheng nuai hnih i hlawh zel dawn nia tiin a rawn be hlawl mai a. A ngaihtuahna chuan thil dik leh felfai tak vangin chutiang leka thil awlsamah pawisa tam tham tak a hlawh thei dawn lo tih chu a lo lut nghal zung zung a. Mahse, mihring hian turtu thinlung lamah kan neih len viau chuan mahni chhia leh tha hriatna ngei pawh kal khawpa chet mai hi a awlsam viau thin reng a ni. Rei tak a inngaihtuah lo, Hmingtea chuan a thlemna dawn chu a aw rang kher mai. Phone an dah rual chuan a chhungte bula a chhuan lam siam dan tur zawng zawng pawh a rawn piang lawk sang nghal vek. Hna exam thut tur hmanhmawh thlak neih anga insawiin a zan a zan chuan a motor kawl lai ama thawh chhuah ngei a, a lei nen chuan Champhai lam pan chuan a chhuak zui ta nghal a. A thian lo betu chu chanchin hrilh zelin darkar li vel a tlan hnuah chuan Champhai chu thlengin chawl khawmuang lem loin a zan la la chuan a packing dah tur chu phurin chiang singa advance a an pek chu la bawkin Vairengte panin a tlan thla nghal char char a. Zan dar 12 a pel a, mahni chauha zin chu a khawr thlak duh viauin a rinawm. Chutih rual chuan Hmingtia rilruah erawh chuan vawi tam Ka tlan lo ang a, a leiba neih zualpui a rulh zawh rualin a tawpsan ang tiin a rilru a siam pah mawlh mawlh a. Mahse, tluan lohna tluang laklawh kan tlangvala hian a hma lama thil thleng tur a hre lo ni mai ni lovin buaina lian zawkah an intat lut dawn tih reng a hre si lo. A ni ngaihah chuan a thil phurh hi eng anga thil tha lo pawh ni se, pawisa tam tak awlsam takin a hlawh theihna tur a nih bakah Ama kut atangin engmah peka sem chhuah a ni dawn lo bawk a, a zia zia a awm deuh tiin amah leh amah a inthiam chawp bawk a. Mahse, Aizawl daiah chuan Excise leh Narcotic lam chuan report rintlak tak an dawn thar leh avangin mut chhuak pawh sawi thei lovin SI Purin awm a hovin Constable panga nen an lo awm thap thung. He an report dawnna hi a hma pawhin tum hnih lai report lo pe tawhtu leh tum khat phei chu Heroin International Market-a a man cheng vei bel chhe nga man lai an lo man pha tawh nghe nghe. Chuvang chuan he zan thlasik in tan tawh avanga boruak vo tak hnuaiah pawh peih loh sawi thei lova an duty ngei ngei a ngeih phah ta reng a ni. Hmingtia pawh tlan zelin mut Motor tawh tur a tam lo bawk nen zing Darli Bawlah chuan Aizawl a luh hman ngei a inbeisei a. Aizawl a luh dawnah a bungraw phurh tirtu hnenah khan a in report leh ang a, a nei in contact tur a lo hrilh chawp leh dawn chauh a ni. A chet vel dan chu movie vel a mi a ang awm hlein a inhre deuh a, amah leh amah chu a changtupa ah te han indah chhin velin chu chuan a mut chhuak tur pawh a tihharh phah viau bawk. Tlan zel ta na na chu motor dang a hmaah an tlan lo bawk nen kar lovah Aizawl dai a thleng dawn ta. Aizawla pawh chawl khawmuang lo a a tih tur tih fel vat vat a duhna leh a rilru hlauhthawnna a neih te tih bo vat vat a duhna chu a lian hle bawk. Aizawla hospital thar Thangduang leh mite pan hlawh tak silai muala Zampui manga thlan bula Trinity Hospital lo ding to lurh pawh a hmu thei ta. Zunram thiar pahin meizial an zu vang vang a, a bungraw phurh tirtu hnenah a thlen chin a han hrilh hnu leh a biak leh tur vai number a rawn hrilh hnu chuan a tlan tan leh nghal a. Silai mual a thlen dawn chiah chuan kawng sir atangin mi pakhat a lo pen chhuak thut a. Sut hlau takin a motor a brake tuar a, a ding su lawih a, a hlauthawng kher mai. A bul tukverh a hawn rual chuan uniform famkim nen an rawn din hual fel titih nghal ta tlat mai le. Pawi zo ta, pawisa hlawh a tumna hian buaina lian zawkah a hnuk lut leh ngei dawn tih chu a thinlungah a rawn ri nghal tluk tluk a. Police SI Rinawma chuan report an dawn avanga lo ti ding an nih thu leh motor hi enfiah a ngaih thu an sawi zung zung a. Tia chuan chhan ngeina pawh a hre loin a ngawi tawp mai a. Ni e atan chuan vawikhat tawnna a nih bakah a thawng teh thut lutuk a, a bang bo em a ni. An man dawn tih chiah chu a chian awm chhun a ni ta. A chanchin an hriat huna a nu leh pa rilru hriawm dan tur te, tuna leiba pawh an hriat miah lo a ba a ni si a, a va han pawi dawn tak em. A bawm phurh chu a thuk ru lem lo va, a hnung lam chhuat a dah mai a nih avangin han zawn vak pawh ngai lovin an hmu nghal mai reng a. An hotupa chuan, I thil phurh chhungah hian eng nge awm? tiin an zawt khur khur a. Engtia chuan, Ka pu, ka hre lo, ka hmelhriat pakhatin pawisa hlawh a, vaireng tia dah tura min tih angin ka phur mai a ni, tiin tha takin a chhang mai a. SI chuan a nau pakhat chu parcel chu hawng turin an ti a, an hawn chuan sahbawn bawm chhunga heroin dah hi pahnih lo awmin an za chau pekna sarang anga dah khah pahnih a lo awm bawk. Tiang zel chuan bawm dang pahnihah pawh a lo awm zel a, dik tak chuan police lam duty te rin aiin an man tlem tlat, puitham ve tak man an inbeisei tih reng nen. Hetia an han indap vel chhung hian khua a var fel a, SI chuan eng pawh ni se kan hmunpui lamah phei ila a tih lai tak chuan Hmingtea hawi chhuak chuan Scorpio rawn tlan peltu a hma driver side hma driver side lo lama chuang an hmu chiah chu a taksa chu a nghawr datin a hria. Rilruah chuan thil awmzia tur a lo lang nghal zut zut bawk. Ni e, amah tirtu ngei kha kha motor ah khan a chuang chiang a ni. Walbeng Road lamah an tlan liam zui nghal vuai kha a ni a, a inngaihtuah rei lo. Police lam an inrin lawk lem lo bawk a, a motor ah chuan lut thutin motor chu tinungin chak takin Walbeng Road ah chuan a hma a motor tlan um phak ngei tum chuan a tlan ta chiang mai. Police ho pawh chu an hamhaih rei lo, an pu ho chuan an miman tlan chhuak ta chu chak zetin an um zui ve nghal bawk a. An hotupa chuan an biak hlatna chuan traffic control room lam be pawp in an mi man tlan chhuah thu te leh Walbeng Road lama an awm zui thu report in Mualpui zero point ah motor lo kal dang turin an ngen nghal a. Tia pawh thinrim leh pawisak nei miah lova tlan a nei bawk a, a tlan chak kher mai. Kar loah a motor um chu a hmu pha ta mai reng a. A motor hawn chu hmet tuar tuarin a um zel a, a motor um pawhin umtu an awm tih a hre rang viau. A tlan chak nghal sawt a, Scorpio nge nge chu a duk char char pur viau reng a. Mahse Hmingtia pawh thih leh dam kar tih rilru pu a tlan a ni bawk a, a hlat rei lo. Chutiang bawkin Police motor pawn siren ti riin a rawn zui ve mek bawk a. Mualpui lam traffic duty pawhin motor tlan chhia report a dawn bawh zuiin a bul hnaia truck lian ding chu kawng kham zawnga lo ding tura hrilhin kawng an lo hnawhpui ta hmak mai le. Scorpio-a chuang hi Andy Zolawm a niin Hmingtea phaia a lehkha a zir lai atang tawh a sumdawnga tei vel thin niin chuta tanga inhmelhriat chho chu an ni nghe nghe. Amah hi kum 45 bawr vel niin Burma bungraw thenkhat tlem tlem la a, ina inah kuala zuar thin a ni a. A teimak vang nge ni kar lovah a sumdawnna a lian chhoin phai lamah Burma lam bungrua te dah thlain Burma ramah phai bungrua te a chawlut chho thin bawk. Kum linga vel hnu lekah Mizoram puma motor hralh tam tak dealer a lo ni chho ta mai reng a. Mi tam tak chuan a sumdawnna phenah hian thil tha vak lo inthup a awm ngeiin an ring ve mek bawk a. Tih rual chuan khawtlang leh ram pumah hriat a hlawhin ram pum huap angin infiamna leh programme hrang hrangah te sponsorship te a uar hle a, a tel zel tih tur khawp a ni. Tin, tanpuina lamah a luang chhuak nasa hle bawk. Chuvang te pawh chuan mi hriat a hlawhin TV lamah pawh a lang hnem hle a, thu tha tak tak pawh a sawi mawlh mawlh reng a ni. Pawl hrang hrang hruaitu leh Mizoram sorkar hruaitute lakah pawh a tlang tla hle a ni. Motor pathum chak taka rawn rawn in um te chuan Mualpui kawn lai taka truck lian kawngkham zawnga lo ding an hmuh chuan an ding chik tuar tuar a. Mingtea chu a motor a a din rual chuan rang lutuka rawn tlan chhuakin Scorpio kawngkhar chu pawh hawn tumin an phih nghal thuai a. Mahse a chhung lamah a inlawk tlat bawk si nen a hawng mai theih lo chuan a darthlalang chu a kiu hmangin a tikeh zui chuai a. A hmaa thu chu rek nghal chatin tukverh atang chuan a phih chhuak nghal zat bawk a. Engvanga ka chunga hetiang hi ti nge i nih? tih pahin a hmaiah chuan a hnek nghal thuai thuai bawk. Police ho chu rawn tlanin Hmingtea chu an rawn man bet a, kawngah chuan nem betin che tawh lo turin an hrilh zui nghal tuar tuar bawk a. Hmingtea vanduaina chu a thang duang mah mah em ni? Heng a chunga thil thleng zawng zawng hi ama cho chhuah han ti ila, hetiang harsatna hi chu thleng se a tih chu a ni bik a ni bik chiah lo. Mahse, sum a mamawhna sang zelin a nawrna a na si, a bawh zel a, a sum mamawhna hian tawp chin a nei lo a, a mamawh tam telh telh zel chu a ni si. Chu chuan nghawng lah a nei lianin India ram mai ni lo, khawvelah pawh banking system an siam that phah ngai khawpin he Mizo tlangval hi a la chet chhunzawm a ngai dawn a ni. Train chak taka tlan lai a break fail si ang hi a ni deuh ber awm e.